Thlirtute chibai leh vek ule, hei kan hriat theuh angin zaithiamna leh hmeltha em em mai Felifanai chu vawiin lamah khan vui liam a ni ta a, Zoram khawvel a thihna in Zoram khawvel a deng chhuak hneh em em mai a, chumi ni rual chuan ih Mizo mite zingah kan Mizo milar tam tak ten amah an uina thu te an ngainat zia te leh chi hrang hrang thuziak hmuh tur a tam em em mai a, tin hei kan Chief Minister meuh pawhin Felifanai a uizia leh amah a thlah nana a thuziah te hi tun tumah hian kan thlirin kan ngaithla ho dawn a, tin chumi piah lamah chuan hei Felifanai puala hla thuphuah mawi zet mai tha em em mai hi a hmasa berah chuan thlirin ngaithla ho lawk ta ila, Zofa Rose Par tiin a thupui an dah nghe nghe ni. Fawh loh he sen a chu lang maw? Engkim tawpna rahbi i chuan ta si, leilung luah a i than lai sak ruangin i leilung luah than dan a va dang si em? Fam tura kan phal loh Zofa Rose Par mawi a mileng zawng hlim lai min thliah sakin naunawn hnun tui ngai iang min tah tir maw? I an nem leh sak hmeltha zun ngaih a va na dawn em tiin Felifanai pualin hla thu mawi zet mai a rawn phuah chhuak a, a thlalak an rawn dah nen pawh hian a inrem khawp mai a, Zofa Rose Par tih a thupui an hmang a, a hla thupui leh thlalak an rawn dah pawh hi a rin a inrem khawp mai a. Tin, he hla thu mawi zet an rawn phuah chhuah pawh hi Feli nen hian a inrem hliah hliah a, hetiang biahthu ropui hi Felifanai hian a phu ngawih ngawih a ni tih kha he biahthu thlum kan chhiar atang pawn kan sawi belh ve duh a. Tin, kan hriat theuh tawh angin Felifanai hian a pa a lo chan tawh a, a pa a ngaihzia te pawh kawng hrang hrangin, chi hrang hrangin a lo sawi chhuak ve thin a ni awm e. Hei Felifanai ina a pa hnung a zui thu te leh a pa a ngaih thin zia te an rawn sawi tel bawk a, a thlakhlelh ngawih ngawih leh a nghahlelh em em thin a pa F Lalbiakmawia late zui turin Felifanai chuan Tuk inzing dar hnih leh minute 15 khan a leizin kawng chu a zawh tawp ta a, a pa kha a ngai thin asin. Zaithiam lar tak a nih chhoh khan Feli hian harsatna hrang hrang a tawk chho ve nghal a, heng hunah te hian a pa a ngai zual thin. Pa, harsatna ka tawh chang hian ka ngaih che a va zual thin em? Ka tan sauh sauh theih nan min fuihtu ber i nih thin kha. Lo let leh mai teh, i fanu hian a mamawh lutuk che a nia, i tel lo a awm dan pawh min la zirtir lo asin tiin a lo sawi hial tawh a ni. Kum sawmliam ta pawh khan he khawvel i chhuahsan ni kum ngahna a lo ni leh ta reng mai, ka pa ka van ngai thin tak che em, khuarein a hnem an tih hi keimah chuan ka awih ve thei lo a ni. Lungngaihna ka hmachhawn changin tap chungin ka au che a, hlimna leh malsawmna ka dawn pawn mittui nen bawk ka au ruai che. I awmna atang khan min lo hre ve reng thin ang che aw, a lo ti tawh bawk a ni. Aw khatiang kha amah hrim hrimah pawh a hringnun hman chho dan a ni a, a pa ngaiin a lung a lo leng ve em em thin. Hei a hringnun chu kawng hrang hrangah kan hre chho nualin a rinawm a, chung zawng zawng chu sawi vek kher lo ta ila, amaherawhchu chu hei, Mi hlim thei tak, a bula awm nuam tak ni anga a lan piah lamah khan hei a ruk chuan a lo tap ve fo thin tih heng a lo sawi thin atang pawh hian a chiang em em a. Mihringte hian mahni nunah theuh harsatna kan lo nei vek thin a, mahni harsatna paltlang ngam te, chhel taka hmachhawn ngam te hi mi huaisen, mi hlawhtling te an lo ni zawk thin a ni. Engpawh nise thuhma lama sawi tawh ang khan hei ih Mizoram mipui mai bakah Kan Mizote zinga kan milar te leh kan mi chal lang tak tak te pawn uina thu chi hrang hrang an ziak teuh mai a, a zawng zawng chuan kan thlir vek seng dawn lo a, chumi nih rual chuan hei chung zinga mi thil thenkhat te chu ngaihthlak chhunzawm lawk ta ila, hei kan sawi tawh ang khan kan Chief Minister pawn Feli hriat reng nan leh amah thlah nan tiin ih biahthu thlum zet mai a lo hlan ve bawk a, engthu nge Pu Lalduhawma hian a rawn ziah chhuah ngaithla ta ila. Zoram rimawi khawvela mi thawh hlawk tak, aw mawi tak leh stage performance hmuhnawm tak hmanga mipuite awi thintu Mizo hmeichhe zaithiam kan sawi apianga kan thinlung a lo lang fo tawh tur Felifana-in hun rei tak dam lohna khumah hun a hman hnuin tukin khan chatuan ram min pansan ta a ni a, Mizo mipuiin kan sun a, keipawhin pawi ka tiin ka ui hle a ni. Natna awm tawh lohna hmunah chuan hahdam takin chawl sela, a kalsan tak chhungkhat laina thian tha te zawng zawng Pathianin thlamuanin awmpui cheu rawh se tiin Pu Lalduhawma hian Felifanai pualin ti hian amah thlahna leh thlamuanna thu a rawn ziak chhuak a ni a. A lawmawm khawp mai a kan Chief Minister meuh pawn hetianga a lo ngai hlu hi Philipana hi mina mai a nih loh zia a hriat hi a lawm e. Tin hei Pu Vanlal Sailova kan Mizo milar chawi thei lo pawhin IG story lamah Philiphanai pualin thuziah a rawn nei bawk a. Min va thawng em? I sul hnu leh hlim thla hnutchhiah te hian kan thlak hlel leh ngaihna che a hniam zo dawn lo. Hlim takin kal la, Lalpa tlanna thisen zar chu zoin chawlhna nuamah chuan lo han hahdam ang che. Thlamuang takin le, ka ngaihhlutna che i puala reels ka siam hmang hian ka han thlah nang che tiin Philiphanai a ngaihhlut zia leh ama puala a hun tawp chu ti hian IG story lamah ui tak chungin biahthu a rawn hlan ve bawk a. Aw kan Mizo milar tena an reels tam tak chhiar tur leh ngaihthlak tur awm mah se khami bik kha tun tum atan chuan ngaithla tai la hei tun tum atana a hun tawp nan Felifa naina luahlai i rem si lo tih hla Dadui lo sak tawh mawi zet mai a rawn sak hi inthlah nan kan hmang ang a. Aw kan hriat theuh angin he hla hi a sa hmasatu chu Lalrindiki Khiangte Dadui a ni a, a rawn sa mawi vawng vawng khawp mai a. Games te min rawn khelh pui a, hun hlimawm tak min hman pui a, Feli lawm chu kan sawi mawlh mawlh a ni. Hemi zawh hian a zai ngaihthlak tur a awm dawn kan tih kha. I Pu Thangbuia hian guitar a perh mawi em em bawk a, a inchawih mawi bawk a. I sawi tuang khan he hla hi hla lungkuai tak ni mahse sak mawi har ang reng tak a ni a. Philifana erawh hi chuan ama version ngeiin mawi tak leh hneh takin ti hian a rawn sa chhuak thei a, hemi tang pawh hian a lo theuneu loh zia chu kan hrethiam mai awm e. An awm thei chuang si lo.